Serchhip District Mipuite in Zavain Tibaivek ule country trewangin ECI chuan electoral roll siam thar beipui special intensive revision SIR akalpui meka electoral roll dikle felfai hi democracy in nga na ani awang le in thanna thiang hlim le felfai kan neina atana pilpoimo em ani awangin he beipui thak na hi kan lak thutak apoimo le ani tun tuma hian electoral roll hi tharhlaka buat sai tur ani awangin vote nei sapo in zialu tharvek angaya electoral roll a in zialu na turin naktuk me nisom thum atang hian BLO te chu enumeration form nen in tina anon fe chuak dona enumeration form da khat a the lut te chia draft roll a an chuang don ani enumeration form the lut lo tan final roll a chuang tur chuan documents thelu angai don awangin chutiang ngai lo tur chuan enumeration form thelu vek kan tum don nia ada kha dana hriat thiam lo kan nei chuan BLO te min pui turin an omreng ani enumeration form the lut te chuan na draft roll hi July ninga a tlangzar ani anga draft roll a chuang lo te kumtling thar te in son le siam thadu nei te chuan July ninga atangin August nili in kara BLO kaltlangin dilna a thelu theidon ani heng dilna te hi ERO le ARO ten July ninga atanga September ni thleng enfiana an neyanga final electoral roll thar chu September ni ruk hian tlangzar ani don ani Serchhip Mipui zongzong te he revision a kalsana kan omlo nan le Mizorama ti thaber kan ni theinan min tho puya he beipui hi apoimo zia min hriat pui turin ka sawma cheu ka lome